Hei le Sunday school thiah hnatlang kan nei dawn a kan dawhkan kha pulpit dawhkan kha mi kha an chawi chhuak an zawn a ni hei an va chak em eee hei padinga hovin kan upa te ho nen a han zawn a nih hi hei. An hah tawh lutuk a hei awle a lut te an dah fel zo ta e saw lem hnakhat an zo leh ta vawiin May ni 17 a ni a chuanin hei. Sunday school chhiah hnatlang kan nei a chuan heti lamah te hei thutthleng te an lo thiar a senior room lamah te an va dang a vestry ah te chuanin hei heti lama hi elchaw te pawh an rawn kal mek zel a tichuanin vawiin ni hi kan la ngai dawn a hei kan biakin te rei ve tak kan luah tawh kha rel kan kan han rel chho dawn a ni a. Kan buai leh mep mep anga hei naupang ho kan inkhawm na te kha a thar a thlak na tur kha kan lo nei ve ta a Pathian zar ah chuan upa chhunga te ho te u Ruata te khi inchung kha an han chhiat darh mek a rangva te kha an han kar a ruah te zing lamah a sur a dar 11 vel atangin hna kan han tan leh a. Hei pu nghak a te a ni a chuan sound lampang te pawh thiar chhuah a ngai a puma eng a te pawh an buai khawp mai tichuanin tikhanin hun kan hmang zel ang a pulpit dawhkan kha chu kan han dah chho tawh a puma thuam a te ho te hei an thawk nasa an tangkai umm pu mai ah pu pu kanchha pawh hei eee meizial chu put put in a hnatlang a nih hi hei tangkai umm chuan hei hi kan thianpa fel tak mai a ni a a thawk nasa khawp mai hei a buai lutuk aw a chhung lampang te kan han la leh lawk ang a umm hei pu Muanzaua eee pu Muanzaua hi awm hi chuan dik zaih mai umm aw aw hei chair nen chuan hei thutthleng te hi kei pawn ka thiar ka thiar pah ve zeuh zeuh a chumi karah chuan awi i inti nang e aw umm an hmeltha hlawm a ni hei chuanin pu lur te pawh eee chair nen saw inchhung chu kan la ruak zo tep. Eee kan upa te hi an zahawm a nia umm tikhan dah tawp rawh pu lur te aw hei thiannu te aw umm a numa ruati te heti lamah an lo leng chho nih hi umm bye bye lo ti rawh bye bye lo ti rawh. Aw i nau fa te kha mi aw a ni aw aw hei pawh rawn kal leh hna hna tawh e aw chuanin a kal hnang hnang a ni chu Pu Ramchhana pawh hei a intuar tam chho mek zel a hei a thleng hmasa pawl a nia nui tawp sartike pawh rawn thleng phei ta e ruah a sur han meuh chuan a sam pawh dai aw chuan maw aw sartike eng emaw han sawi zel teh vawiin hnatlanna tur bik thil hi. Sawi duh i neih kha. Naupang Sunday school hi a chhe tawh em em a. Tun hma atang tawh khanin sak that hi kan lo tum thin a, amaherawh chu rohawlna eng eng emaw hi a awm thin a. Amaherawhchu hei tunah pawisa te hmang zawng an innei a, hei hianin felfai deuh hlek tha zawk a, sangchung zawk a, naupang te inkhawm hian a buatsaih kan tum a. A puitling zawk te tha takin kan nei naupang zawk te inkhawmna a han nei tha lo hi rilruah hian ve na a, chuvangin kan kohhran hruaitute hian an hre reng a, tichuan tha zawk changtlung zawkin tunah hian tih kan tum a, hei han en hian a tha tawh lo em em a, a chung te pawh chu mai thei a ni a, tichuan hei kohhran miten kan ngai pawimawh a ni. Tih lan tir nan hei tiang kawp hian hnatlang pawh kan kawp chhuak ta a ni. Chu chu ti mai taih se. Aw aw certificate sawi tha hle mai. Hnathawh nuam a. E khuma te pawn buai nasa a. Phone rawn thiar chho mek zel a hei. Kan chhiat zo hman ang chu. Vawiin chu chhiah hnatlang a nih hmel a Pu Thanliana te pawh. Mahen i ning leh i dar te a kham leh tawh em? A nuam tawh thar kan sa dawn a umm au faka pawh thing tuah tur te hei an lo tan a lo ek vel a au fak i hah tawh em umm ani hi kan chief cook ania thingpui tui tawk tawk leh eh sawh chiar te chhuna kan ei tur te a lo buatsaih thin a umm. Awmanga te pawh an lo chhuak chho daih tawh a hei hriatna tlang kan nei mek zel a ni e nakinah kan sak zo hunah min lo la enpui dawn a nia khaw danga awm te khan kan biak inah te hian rawn inkhawm ve zel dawn nia hei. Nakinah lengkhawm zaikhawm pui te kan la neih thin anga eee nuam dawn lutuk ania tiraw puk a an rawn chhim zel anga tiraw heti lai kan lengkhawm hunah te khan umm an kar hawng leh ta e hei chhunga chhunga. Chuan ruata te saw tang nasa lutuk a ni pawh. Kan indaih zai khawp mai hei. Indaih zai tak kan ni. Kan biakin te nih ve hi heng hi kan biakin leh a chheh vel te umm awmanga te ho te an han dawn ve leh a kan ri hmiar hmiar mai. Hetah pu nghak khan alo la thla a saw lai saw la buai a la lak tawh a pu chhuangkima saw umm phone ala hmang mek a ni carpet te kha rawh lai a kan buai mek mek e a pu ni leh ma hena kan pui leh ang. Kan va chhiat tawh ve kawngpui te kha kan chhiat ta e. Chuan he lamah te palawmah te tukverh an chhiat a a va lawm em. Biakin te kan nei ve tawh dawn a. Chawi lung khua a ni e heti lam atangin umm kan la thiah chhunzawm mek zel a khi tikhian hei hi kan biakin te Sunday school hall ve kha a ni a. Mahse nuam ve thei reuh lutuk a heti chung pawh hian chuan a tharin kan han thlak ve theih tawh dawn a hei kan han sa ve dawn a ni e. A chung kan hriat zo tep tawh e hei. Pu Sangkima hi kan mistiri laklawh a ni a hei a la ti tau deuh a. Certificate te pawh saw ti lai se sawn tang nasa khawp mai an tlang tih te hi hlauhawm ve a. A tluang te. Kan chhiat sawt ta hle mai hei a zo leh tep tawh e. Lalpui! Laluval! Thingpui sen hang leh kurta in chawl kan nei mek a hei chhun a ni a dar 12 leh tih vel. Chuanin heti lamah te kan thu hahdam a hei kan chawl ve rih lawk a a faka pawh mai ti nung tha khawp mai a he lamah te umm puia te ho te ts tel chaw te thingpui in chawlh hna kan tan leh anga nakinah saw sawti zat saw kan thiat tawh a chuanin umm a tile leh thing zai vel te saw la lak thlak vek a la ngai a. Kan thiat hnem tawh khawp mai hei chhun dar 12 vel a nia tichuanin heti lamah pawh uma duh i te a buai khawp. mai a ration buhfai lamah a duty a khu umm zial zuk hun te thingpui inchawlh te kan nei mek a ni upa ruata pawh sumdawnna te chu i ti duai a a thlawh hi thil pakhat mah ka dawng ngai lo ka lei zawk thin tak taka thlen thlen in ten min lo duhsak thin a lawmawm nasa aw tikhan ka lo nui ve a ni mai a pudding ah pawh thingpui in tui a hna kan han tan leh a hei tihianin ah ka pi te in kawt atangin video te kan rawn la leh a tichuanin saw a khawngaih te pawn no an sil leh mek a thingpui in na no te kha chuanin a then te pawh kei pawh ka tleuh ve leh zuai a tichuanin ah tile tile te kha an han chhiat leh mek a perek thing zei a hlui ami te kha an han kar phawng a tichuanin tah sawnin chhiah tur saw saw chhiah darh vek kha la ngai a kinah j c b ten a la lai dawn a chuanin tisawn an chhiat mek a kan va la hnai leh deuh ang mahena pawh nisa karah a vei leh suau suau tawh a hei kan chhiat zo deuh tawh khawp mai a khua rawn tha khawp mai a hei tah hianin lengkhawmna te naupang kan inkhawmna te khan e kan zai khawm thin a tunah chuanin kan lo chhiat darh ve leh vek ta a hei kum sanghnih 25 May ni 17 ni a ni a kohhran hnatlang te kan tha khawp mai kan che sung sung kan che sang sang mai ni a thlang lam phei chu hei an lo la thla zo deuh vek tawh a chung vel te khi ngai tawh a. Khi khi veng chhak lam a ni a tihian an kar mek a ni hei Aumanga te Pu Nghaka te Thansanga te Atluangte te ho in khi ceiling kan zar te pawh kha hei kan hriat a hei te pawh hi kan zar na la rei lo a la tha khawp mai a mahse hei chhiah kha a hun tawh si a ka ban a kham lutuk kan ti leh dawn ni hi kinah mahse a. Aumanga te tan chuan kan la mai zel ang chu. Khi lamah te then an lo che a. Au khuma pawn a chhiat nasa khawp mai hei. Au hruai pawh khi tilai khi perek a lo kal phawng a e au hruai pawh hna tlang tha ngei mai. Tunah upa chhunga na lo kar ang thiam asin a min lo lak rawh a ka lang duh lo i ti emaw ka tia. Tlang kan chha a. Pu chah ke pawh lung a awi tawh e hei ruah sur a. Upa upa tling tep tawh a hei thahnem a ngai khawp mai. Aw hruai pawh. Padinga pawh a lo thiar tu atang a nih khi. Kan la buai mep mep e kan hriat zo tep tawh e thianghna tlang chu. Thing zei hi lak thla leh la ngai nga saw ti lai saw kuma eng a leh upa ruat an awm a kan upa ruat a kha saw eee video min la duh lo a tia kan kan la ange saw a ding sang tawh khawp mai a thlang lamah a lo che a. Chuan heti lamah umm uma enga te he kan biakin te a hmun hi a rem lutuk a nuam ve khawp mai a heti lai hi nu te pa te nula te naupang te hlim taka an lam ve na kha a ni a Pathian thu te an zirna hmun kha a ni a engtin maw awi awmang an chu min lo fak a a lawmawm thin e nakinah kan commentator ah tang ang youtuber ah min duh ber a nih chu hei kan rawn uang vel a nih kha kan han uang vel a fiamthu te hi kan duh tlang a fiamthu a pudding a pawh lo inhnawih tum tha tawh khawp mai saw ngai dawn khawp mai hei hi a pute a ni a ka nu unaupa a ni a umm pute i ha tawh em ha na le maw ani hi au chawi ah hian a chhun khawp mai a au chawi hi ang au chawi khuan a ang lutuk a tunah perek a lo chu leh ang umm khu ti lai a khu au van a te an awm a a hnung lamah khuanin khu he khu a bei nasa mai khu ani pawh a dam lo deuh a mahse hei hna te rawn thawk chhuak leh thei tawh a ni hi heti lam a hnung lam atangin umm khu ti lai khu kan unaupa te kha a ni a umm kan kohhran an rawn awm thar a kan lawm hle a ni anmahni in ah an rawn inpe an rawn lut tawp mai a chu chu a tha em em mai a ni duh duh na ah hian awm mai tur a ni tiraw mang aw e hei a hmuh nawm khawp mai an kar phawng lai vel te umm chu a ri tuar tuar aw kha a tliak ta e hei hetiang khawp te hian hei a lo ram ve deuh tawh a eh hei kan dilna te min tih hlawhtlin sak a kohhran te pawn chuvangin kan lawm hle a hei ih he kan biakin te sak thar ah kan neih tur hi tangkai leh zualin kan lo hmang zel ang a ti rawh awm a tisa leh thlarau lamah pawh. Hmasawnna duhawm tak kan nei zel kan beisei. Aw. A tluang te nang sawi tur i nei em? Umm. Eng thlarau ber nge niang? Aw thlarau thianghlim hnathawh a ni e tawh rawh. Kan sapum ve kan si lo kan chhiat ta lang chu. Tutui nge sapum ang aw a sapum tu te kha a serh hran an ngai ang. A hlim a hlim awm dar dar thin e hei. Biakin vela kan chet tawh hi chuan kan nui khi deuh reng mai ni. Hlimna hi a lo nia hei Lalisua vanga kan chet chhuahna hi chuan kan hlim em em mai zel a ni. Kan nui khi deuh reng mai tiraw Pu Manzar a hriawmah pawh tiraw nisa karah pawh kan nui reng mai ni hi tiraw Pu Chung. Fimkhur takin kan che tlang dawn nia kan lo accident palh ange aw. Puma eng lo bai rawh. Aw aw a kum len ni kan sawi a chuan lo sawi leh rawh. Aw. Umm. Umm. Nakinah kan lam vir leng chu tiraw kan sak zan. A vir nasa lo ber ka a thil dangin ka vir a tiraw kei chu. No. Chaw ei ang chhun chaw kan ei leh tawh dawn a ni hei biakin te sunday school hall ah thiahna tlang chhun chawlh ruai chaw a ni e hei hi. Sa kan hmeh dawn maw kan tia dal sa lo nih hi a kawngah dal sa biakin te thar kan nei dawn bawk a a lo awm sa chu i hmeh lo mai ang u nakinah kan la hmeh dawn e pu Chhuankim ts ah pawh dal sa chauh a hmeh a hei purun nen. A tui tho em? Tui tho tiraw? Dal a chhum han te hi hrisel a nia tiraw Pu Thanlian? Palam pawh a hmui a kai a chi loh tlat ka chu umm Ramchhana te a pa ho an nia hei an hmuhnawm khawp mai ui i ti zah thlak Nia tiraw kan chak a ni mai Pathian zarah ka ti lai zo dawn tawk tawh mai rawh se ruat upa ruat ah hi kan kawm dawn em kawm i duh em thusawi i duh em ni lo mai man chawi lovin aw Aw tunah hian upa ruata hian a duh duh sawi duh a neih te kan lo ngaithla ang a lo sawi sela. Lo bet chhang su. Kohhran a lian dawn a ni mai. Kan sak len pawn a thu khat tur naupang an dap khawm ngai. Naupang zirtir tur ten. Chu chu ka chah dawn a aw. Vawi tlai pawhin chuan in la dawn nia. Biakin a luah lum tu tur kha kan awm tam angai te a nih chu a nih chuan kan channel thlir tu te kan lo hre ve dawn nia chu chu ka rawn sawm nghal. Awm ang. Khawnge terrorist chu. Hei pawh ha tawh lutuk hei veranda lam nghak tu ah tang Vawiin chu Pu Thansanga te pawh rawn thawk a lo hmu khawp mai. Aw a pudding puar tawkin puar tawkin ei rawh aw a thial mawi lutuk hei aw chawi lai chu kan ka la vak duh thin lo a thuak thuakin ka rawn dah mahena hi la chhe lo ber a ni he. Ruai kan ṭheh zo tawh a dal sangha ṭin tlak kan ei tui khawp a hei chuan aw hei nula upa chhung te hmuh an phiat te hei dal dal thawh kha a na khawp mai a hei thahrui a siam ṭha khawp a niang hei. Beginners leh primary primary leh junior inkhawmna tur a ni. Chuan Chuan saw lamah sawn inter department leh senior senior leh sacrament. Chuan a chungah khan a chungah khan kan ti ta dawn lo vestry kha a tha e. Chuanin hei tihian kan tel char char a tlai lam a lo ni leh tawh a kan chhiat zo teuh tawh ngei mai kan va han thawk ropui em kan thawk ropui khawp mai. Kan chhiat zo leh tep tawh e. A va nuam dem dem dawn em heti lai a chak kan choka hlui a awmna thleng hianin kan rel kan sa thei tur a ngai ila a pudding concrete in kan ti thei ang em concrete in kan ti dawn a nih chu a vaiin kan tum a nih chu kan tluan chuan. A ban chauh kawng hrit dawn lo a nih chu tikhan kan rawn tar lang leh thuak thuak a heng te hi nakinah kum tam tak liam hnuah te a chhia te nih loh chuanin kan la thlir let ve duh ang a tuna hnatlang leh mi tam tak awmna kar ami te hi then chu kan lo dam reng tawh lo mai thei a tu hi nge la dam rei ber ang a kohhran tan krista tan te hian la thawk chhunzawm zel thei ang tih te kha kan inhre lo va chuvangin tiang kan hlim thla thlir tur lo awm te tinah kan tu leh fa ten an lo la en zel ah te pawh khan thil hlu leh tha tak a nih kha kan beisei a ni. Umm Bawiha lo bai rawh le umm chuanin la hetiang tih rawh love sign ang kha i kut pahnihin kut pahnihin aw thiam umm V L a fapa a nih hi hei hi umm hei lo veina kha fimkhur rawh aw perek i rap ang e umm kan hriat zo chu a ni mai. Kan tanga rual pawh kan hriat zo vel tan tlem chiah a awm tawh hei a putting dar thum a ri tawh emaw tunah dar thum a ri tawh tunah maw kan hriat sawt khawp alawm tawh chulai chiah saw awm tawh. Khilai khi vulte a lo awm a nih khi vulte pawh thing zai put raih raih mai khi. Aw hei ka la umm a varanda ban vel khan an ti tlu dawn umm aw awm ang a chak e. Au van lo va kal suh kha a den umm an va chak em hei hi an thiat leh ang a. Umm Samsona TS a te ho in. Ole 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 sole oi bon na tok o Samson ate ho a rawn khurum rum a tlu riap ta em biakin te thar kan nei dawn e um au manga ten an nam thlu ta e Samson a te chuan lo chak ngei mai awle hei le. Tin thiah te chu hneh saw em asin. Saw lai saw an ni pahnih an lo che leh a a rawh rawh hian mipa hi chu an lang hreh lo a an an pa em em mai ni ti hian lan that leh chhiat tih vel pawh hi ngaihtuah ve vak lo a ni hi chu maw umm umm. E e e va hneh ve e a tlu tep leh lawk ula umm zo ta e. hi kan chhar fai leh ang a umm au mang a School ho chu kan thiat zo ta chu ni mai a tia chuan a sak leh hnatlang leh char char turin kan in lo in ral rin anga ni kohhran member te a tluang te te pawh vawiin hi duh tawk mai lo ula rawn bai rawh umm bye bye vek ule vawiin ni kan hun hman dan chu kha kha a ni e.